Hei vawiin hian TBCC sakawr tui chhun lamah a insawn thla ta si a, helai building hlui te an mahni kut ngawt a han dah lovin Aizawl helai hnaivai deuh branch sawm lai mai hnatlanga a tlai khaw hnuah hei kan zut chhuk ve a lo thawk nasa tawh khawp mai. Vawiin hian hei TBCC chawnpui kan tih thin kha sakawr tui chhun lama an insawn thlak tak avangin an building hlui te hi hnatlang niin kan hria hei Central Yma Vice President Kumpuan Chairman kan hmu hlauh mai a vawiina Hnatlang kal hmang leh engzat nge chhuak tih te mi a hrilh lawk thei em? Hei branch sawm detail an nia, amaherawhchu branch thum hi chhiat tawhna avangin an tel thei lo a, branch sarih an thawk chhuak a, mi 130 vel an thawk chhuak a nih hi. Heng lai hi hei an receptionist hnung an kudam thin kha nia. Lehkhabu pawl hran hran tena an pek te leh anmahni in manage na lehkha te tin ah a chhuak tawh te an bungraw lak loh te pawh heng lai hian a awm a hei yma branch pasarih hnatlangin eh an han ching fel vel a eh la tih chhunzawm zel ngaiin a lang a nih hi. TBCC chawnpui a thiah hna tlang hei dar hnih leh minute 20 a ni tawh a refreshment chawnpui branch in tlawmaiin an rawn siam a an ei mek a ni.